Pu Chairman leh kan khua lian leh Sinlung Hill Council lama ka thawhpui te leh Saiphai khawtlang hruaitu te vawinia lo kal khawm mipui zawng zawng te sign chibai ka buk a chu hei rei deuh ka sawi dawn lova thusawi thang ka nia sawi tawi pawh ka thiam a sawi sei pawh ka thiam a ka sawi sei lovang. Eh sawi duh tam tak awm kara ka rilru a awm chu nichinah kan khual lianina an sawi deuh thuak tawh a kha. Hei chawhnu lamah hian lam tur hi Chawnglai zawn hi Saipum Uaimeiin an rawn saw dawn a, chhim lamah sawn Lai District Council-ah lam an entir chuan Chawnglai zawn an ti a, Saiha-ah sawn Cultural Meet an tih ve thung chuan Chawnglai zawn hi Sawlakia an ti. A hming a danglama a lam a thuhmun a ni. Tin, anni chhim lampang pawi leh lakher saw an hnam puan hi a inang bawk a. Tichuan keini pawh hei kan han kan en a, Cherokan, Cherokan, Cherokan kha a ri tha vek mai a, hming nalh tak kan nei laiin Cherokan ni tlar tha vek mai a, Farek Tawklam tih kha nakinah chuanin Keini Sinlung Hill Council ah chuan a hla pawh hmar hla kan play a, a lam pawh kha a che rawk khan ti tawh loin a hma tawng khain helamah hi chuanin hmang ve thin ta ila a tha awm ang e aw ka ti a. Tichuan policy pah pawh han lam ula che rawk khan tiin vuah ve chuanin Kolasib yma branch lam ang tho a ni dawn a, ka en peih lo an ti ang a, amaherawh chu a hmar tawnga in in vua kha chuan eng nge mawni dawn le ka ngaithla chak tlat an ti ang a, mipui a ko khawm nghal a ni. Chuvang chuan a hming hi a pawimawh ve a ni. Chung chu ka rilru ah a awm a, chuan pahnihna kan sawi duh chu hei Pu Biaknunga a bialtu damlohna avangin I a lo tel thei lo pawh kan ti hle a, he cultural meet saiphai nei tur hi mi kum lampanga i sorkar kum liam ta pawisa kan dah fel tawh a ni a, tichuan kumin kum bul lamah khan tih kan han tum deuh a, a remchang chiah lo deuh va, vawinia khawlum nuam tak karah. A chim veng yma branch huaihawt mai kan nei thei hi a lawmawm ka ti hle a, khawlum te hi nuam ti hle tur, khawvawt pawh nuam ti hle tur a hunah a lo thleng a, hei chu Pathian min pek a ni. Saiphai khawlumah in cheng hi in van nei nia. Tichuan kan sawi leh duh chu a pahnihna atan chuan leh a tawpna atan hei Sinlung Hill Council hi a term tawpna kan lo hmang ta a, kumin November thla hi inthlan a hun leh tawh a. Sinlung Hill Council hi hmar ta a ni bik lo va, ralte ta pawh ni bik chuang lo va, paihte ta pawh ni lo, tu ta mah ni bik thlan lo. Sinlung Hill Council area chhunga chengte ta a ni. Kan vai a ta a ni tih hi kan chian a ngai a. Kan inthlan hunah pawh rilru thianghlim takin kan bial hmasawnna tur, kan bial tana tha tur thlira vote kan thlak hi a tha in ka hria a. Tun hunah hian Saiphai bialtu hi HPCD, A movement laia Deputy Army Chief Pu Biak Nunga in nei a, HPC huna underground ve tho a secretary pawh a nih kha. HPC ah khan Saipum bialin Pu Rawngbawla an nei ve bawk a, keini chhak tlang dung hi chuanin khatiang rim ngam kha thlantlin kan nei miah lo va. Tichuan, Sinlung Hill Council-ah hian bial 12 a awm a, tichuan khaw 31 kan ni a. Thlasik lai chuanin Phuaibuang khawlian tlang dungah vur a tla a, chuan Saiphaiah khawlum lai chuanin eng degree nge nih ka hre chiah lo va. Sinlung Hill Council hi zau viau lo mahse a climate a inang lo em em mai a. Tichuan Cultural Meet hi nikum hmasa lamah khan ka bial lampang zawngin ah kan ti tawh a. Tichuan Saiphaiah hei kan ti leh a, a vawi thumna atan Zohmunah kan ti ve leh dawn ni. A lehlamah chuan bial pumpuia cultural meet Sinlung Hill Council pumpui huap hian an buatsaih te pawh a tha viau a, amaherawh chu kan chenna hi a karkik lutuk avangin nakin zelah pawh Saipum leh Saiphai inkawp hi a kal dan tur te pawh ni sela, tichuan Sakawrdai lamah tlangdung khat ang zelin chhak tlangdung tichuan ngaihtuahna pakhat awmah chuan helam bial pahnih cultural meet kan buatsaih hian hun kal leh turah hi chuanin A inel lam zawng hian kan ti dawn nge ni? Hemi bial hi aiawh tichuan bial hi aiawh, bial hi aiawh ang zel hian vawi khat a vawi khat chu intawh khawm hi chu buatsaih la chuan a that ka ring a. A chhan chu Saipum te, Saiphai te hian Sakawrtai, Sakawrdai tlangdung te, Suangpuilawn tlangdung, Khawlian tlangdung la kal lo hi tam zawkin ni a. Chutiang tho chuan chhak tlangdung a bikin Suangpuilawn leh Khawlian tlangdung phei chu a khawnawtah khian za a za a pahnih pawh hian Saiphai an la hmu lo a ni. Chuvang chuan a bial chhunga mite kan inpum khat a, kan inhmel hiat tawn theihna tur hian hemi culture hmang hian ruahmanna te pawh la siam ila a that ka ring a ni. A tawp ber pahnihna ah chuan tukinah chawtui tak mai kan ei a, hei keini hi kan laklawh deuh vangin chawhnu program hi kan tel pui thei dawn lo chu a, kan khuallian te nupa hi chuan a tawp thlengin an awmpui thei turah chuan ka ngai a, lam min lo thiam viau a ka rin aiin i chawnpui te, saipum te, saiphai te min ti phur hle a ni. Hetiang hian in lam thiam ang tih reng reng a ka lo ring lo a, khawlum hnuaiah pawh khatiang khawp a kan hawt thei chuan boruak nuam taka cultural meet hi la huaihawt leh kan tum dawn nia aw, ka lawm e.